Tin, aikal chungchangah hian aikal zat hriat phawt kan duh a ni. Tiang hi kan hriat dan a ni. Health and Medical Reason ah chu chu health issue nei hrisel nohna lam chi hrim hrim an ni mi 2700 kan nei a. Tin, chhungkaw harsatna inchhungkur, chhungkaw lama harsatna nei hetiang hi family problem kan ti mai 703 an awm a. Personal problem kan tia hei chu in luah tur hmu zo lo te a a kawng chhiat lutuk avanga motor a an thlen zawh loh te leh an vak awmna tur hmuna an tawng te an thiam loh vang te khatiang personal problem nei kha 350 an awm a. Tin, chhuan lam tur nei lem lo mi 90 an awm bawk a. Tin, hotute thuneitu sang zawk thupek avanga ti 35 an awm a. Tin, zirna sang zawk an kal zel duh avanga ai kal la 43 an awm a. Chhan chi hrang hrang inang lo tak tak 74 an awm a. An vai hian 3365 an awm a ni. School Education-ah an tam berah 1115 an awm a. Health Department-ah 624 an awm a. Piani Department-ah 253 an awm a ni. Chu chu a chinchang hi kan han hre phawt ang a, hei chu kan hruaituten Cabinet-in tul a tengin a la ngaihtuah ang a. Ah, hei aikal thenkhat hi chuan tha zawk a ni e intia mla te pawh hi aikal lak thei sila kan ai tha zawkin tam ve viau mai thei bawk a. Thenkhat chu thawk tlak lo an nia, chu na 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 chu compulsory a retire tir mai tur an dawn lawm ni tih te a ni a. Thenkhat chu cancer te an nia, an van duai tawh. Nak a lai inban rik ngawt chu te pawh a tih theih a, kha kha an hruaitute ngun takin an la ngaihtuah dawn a ni.